Vawiinah hian kan thupui chu Lawm chunga rawngbâwl tih a ni a, Lawm chunga Lalpa rawngbâwl tiin kan belh zeuh ang a. Lawm chunga Lalpa rawngbâwl tih hi kan ngaithla dawn a, kan inngahna chang Psalm zana chang hnihna chhiar telin chang khatna atanga chang thumna thleng kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl u la, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa kan Pathian kan ka atanga thu chhuak te kan thinlunga inthawina te hi i tan rimtui lo chang sela Lalpa i thu mal rawn sawm la a sawitu leh ngaithlatu te tan thlarau lam malsawmna i hming chawimawina leh ropuina a nih theih nan vawiina thu kan puan chhuah tur hi nangin hriak min thihsak ang che Lal Isua Krista hmingin kan dil a che Amen. Kan thupui hi lawm chunga Lalpa rawngbâwl sawi hi chu awl a nia, a taka zawm lai taka hi a har lai chu nia, lawm chunga Lalpa rawngbâwl tih hi har hle mah se kan tih mak mawh kan rawngbâwl ngei ngeina tur a ni a. Psalm zana chang hnihna lawm chungin Lalpa rawngbâwl u la tih hi ngenna a ni lo va, thupek a ni, thupek. Chuvangin, ringtu apiang chuan tum bur chung pawhin lawm chungin rawngbâwl tur a ni tawp mai ni. Kan talent a ropui vak lo nih pawhin lawm chungin rawngbâwl tur a ni tawp mai a. Chuvangin kan tih ngei ngei tur kha lawm chunga Lalpa rawngbâwl a ni. Kum 2014 ah ka sawi tak ang khan BD kan zir chhuak ve a, ATC tangin. BD zir chhuah chiah hian Pro Pastor kan dil nghal miah lo a nia. Kan han inti fel tha leh te te a, nungchang te kha kan han uluk tha leh ta. Khatiang ang deuh khan Pro Pastor ni tur chuan Synod a duh tui em em mai a. Rawngbawlna Pro Pastor interview a han fawm kem ve tur, han sawimawi ve tur te pawh hi kan dap ru ve deuh a ni. Kan Pro kan BD zir chhuah chiah hian. Amaherawh chu hmun hrang hrang atangin Pathian ropui nan an sawi la, India ram pawn atang pawhin, Europe te, America te, India ram chhung atang pawhin Mizoram pawn han ti ta ila, tin Mizoram chhungah pawh a hming te chu sawi lo ila, rawngbawlna tur hrang hrang te min rawn sawm ve a ni, kan chhuah hlim khan. Amaherawh chu Pathian hi ka zui dawn chuan, ka thlan dawn chuan, ka zir hi ka innghah ngamna a nih dawn chuan, A nih theih dawn chuan eng ang taka rintlak Pathian nge ni tih hi hriat ka duh a ni, ka ti tlat a ni. Niminah Reasons to Believe Asia Pacific Apologetics Certificate hlanna min sawm a, thusawi turin Aizawl Chapter hi awm a, chuta ka sawi chu finna, thiamna, theihna, thlarau mina tih te hi i inngah ngamna lo chu hrilhin sawi suh tih a ni. Kei chu ka pa hi tunah chuan Education Officer a ni tawh a, Middle School Headmaster a nih lai khan Mizo Medium ah Pawl sarih exam turin min luh tlang tir a, school kha ring tawk a ni. Ama school dinah khan, ama school ina a rawn din chhoah khan min luh tlang tir a, min exam tir, board exam kha. Kan in sakah kan cheng ngam, mahse Mizo te chu kan rin tur Pathian hi sawi mawi thiam mai la kan ring ngam tlat lo thin. Chu lai taka chu kan kan chak loh na a ni. Engang pawhin sawi tlawr mai la, engang pawhin sawi mawi mai la, i rin nghah ngam leh si loh chuan, a innghahna, i nun innghahna atan i hman ngam leh si loh chuan awmzia awm lo tihna a ni. Chuvangin hmun hrang hranga min sawmna te kha ka ngainep e tihna lam a ni lovin, cheng zanga nen, ka hak lai tlem nen kan in ka chhuahsan a. BD kan zir chhuah khan ka Pathian hi rin tlak nge tlak lo tih tehna turin. Chutah chuan hmun hrang hrangah an vak vai a, hmun hrang hrangah ka kal kual a, mi in hnuaiah te kan riak a, mi varanda ah te, biakin bathlarah te, cheng zanga chiah leh Bible leh ka hak lai tlem nen kan in ka chhuahsan. Ka nu phei chuan i van a tak e aw tia ka at ka hre lo kei chuan. Pathian in tum chawp a, engkim ti thei a hi rintlak a nih chuan ka retheipui ngam ang ka zui dawn a ni ka ti a. Vawikhat mah hi ka ipte hi a ruak lo reng reng. Vawikhat mah hi ka thawmhnaw hi a hlui hman lo. Ka nei ther thur chu ka ti lo. Sum tam tak pawh ka nei chuang lo, mi chhuatah te ka mu ve mai mai. Mahse vawikhat mah hi ka thawmhnaw hi hlui hman lo reng reng. Vawiinah hian chu chu ka sawi tum ber la ni lo. Chutia kan rawngbâwl tui ve lai chuan Seling Kohhran, kan Kohhranin min rawn phone ta a ni. Mama min ti mai a. Hei Mama an ti a. Aw, lo lo haw ve la, crusade kan nei dawn a, rawn tel ve rawh. Crusade ah eng atan speaker atan a khan lawm mai mai khawp a. BD chhuak, I kohhranah speaker atanin kohhran insawm ve dawn ta che sela, i lawm ve tho ang. Kei pawh ka lawm a ni. Ka lawm kan haw ta a, chuan vawikhat mah speaker ka la ni ngai reng na lo, mi rawngbawlna khan ka kal ve a ni mai a. Tah chuan kan naute kha ka khawm ta a, ka pa school kha hman ka dil a, tihian counselling chu in ti ang a, ka ti a, training te kha khan an pe a ni. Kohhran committee kha kan chhung a, kan lo hrilh thuai ang che, an ti a. Kohhran committee kha an thu ta a, min hrilh ta reng reng lo. A zanah khan an thu a, a tukah ka zuk hel a, ka zawt hreh deuh bawk si, ni khat chu rial ta ram ramhnuaiah khan han Bethel leh te te a. Chutah chuan ka kan upa ka ngam tlak ve deuh ber kha a tukah khan ka kal leh a, a vawk chaw chhum lai kha ka zuk tlawn deuh a. A chhan chu zawh mai kha hrehawm ve sia, committee mawng pawp kha a ti ang tih ka hlau, min hau hrep ang tih mai kha ka hlau sia. Ka zuk zawt ve ta ni, ka pu sawm nga tinge in mi tih dan hi ka rilru nuam tawh lo. Speaker atang kan ruai chu tih ka rawn haw ve a, hei engmah awm tawh lo, engmah in sawi lo reng reng ka tia. Tah chuan Mama min ti ve lo a, Pu Sawma chuan Upa Sawma nia boral tawh a, Mahun, enteh, Kan rel lai khan maw Champhai atangin Revival Speaker nih chak ve si rawngbawlna zawng chu chuan kan kohhranah thuhril a rawn dil a, remchang em mai kan ti a, i aiah kan kan dah ta nih kha la na lutuk su aw min han ti mai chiu. A va han hrehawm ngai ngai tak em. BD result a chhuak tawh first class. Pakhatna ka nia, Senate ah pawh exa ah nge lawmman ka dawng dawn, Senate ah award thar an dawng a, chu chu tuman la la lo keimah ang ka la dawn, Mizoram ah phei chuan ah ka la ti tha ber chutah chuan BD first class in la class ve tawk revival speaker pawh la ni lo khan min rawn luah lan ta ka thin hi in rim em em ka ah ka lawm tawh lo nih chu lawm chung chuan lawm chung chuan rawn ka bawl tawh lo nasa. Seling atangin ka chhuk thla Aizawl ah ka ti tau, ka haw tawh dawn lo khi khuah khian te ka ti. Min tih dan hi a va han ka va han tlawm ve te ka tia, ka nu in a i va han a mai mai tak kohhran thu chu Pathian thu ni ka awih thei lo reng reng. Thaza rual maw kan lo train ve nasa a ni school ah te khan a ka lo hrilh ve technique te kha ti khan ti ula te ka tia a bam vek dawn kha ang zawng zawng kha engmah kha awmzia awm tawh lo chuan zan khat chu Aizawl ah ngui deuh a ka awm laiin kir leh rawh i khua ah khian kir leh rawh tih chiah awm miin min mamawh tih ka hria crusade zawh ka nghak lui hram a. Ka kal dawn lo reng reng, khat khat tiang ang speaker phuah chawp lutuk, Seling khua awm chhung chu ka haw dawn lo ka ti a, a chapo ve ar ar asin. Chuan ka han haw ta a ni. Tah chuan phai bawkah khi Seling khawthlen hma phai bawkah khian petrol pump kiang atang khian zak leh hreh tawkin mi inah kan tawngtai a, a la duh tawk lo Lalpa kha ka thingthi a mi ke khawiin Seling khua Thing thit chhuah a ngai. A va han hrehawm. Taksa chetna nei miah lo a mi ke khawi a tawngtai chu maw tlawm a ngai khawp mai. Pawlna pakhat mah ka dawng lo kha mi chhung khan ka rilru ah chuan dam lo ten an mamawh che tawngtai rawh tih kha a ni mai. Tah chuan mi ke khawiin rawn kan han bawl chu. A hniam ve khawp mai zuin zu dawrah khan an lut a, an lo an ke te khan han dawh tha duh lo vel a zuin mi ho kha a ka thin khan rim thin khawp a chang chuan kohhran dang inah te khan khan an lut ve a an an lo ei nang ni rau ve mai mai hi a ten lo tih taksa chetna pawh ka chang lo reng ka fim vek sia hrehawm ve deuh sin ka ti tau kei ber kha a speaker ber deuh tur a ngaih kha ka ti tau vel. Nangni va tawngtai ro ka tih chhungah ka ka hnawh lut vel. Khati khan kan ti kual vel a. Mahse chutah chuan maw Pathianin hna rawn thawk ta. Kan Pro Pastor dil lai dil kha lo hun ta chung lai pawh chuan kan la ti reng a ni. Pro Pastor ah chuan min rawn zawt ta. An hriat chak ber nia ka ngaih chu ATC ah khian kan hun lai khan lawmman 12 a awm a, 11 kha chu ka la vek a, pakhat kha pahnihna ka nia. Kha kha min zawh chhuan tum a ni, thil dang dang pawh kha min zawh chhuan tum a, ka thesis te pawh min zawh chhuan tum a. Mahse ka chhang thei tawh lo, ka chhang thei lo. Pathian khawngaihna vangin vawiinah hian in hma ka lo ding a ni tiin Pastoral Committee hmaah chuan engmah ka thiamna, ka theihna sawi tur ka hre tawh lo. Engvangin maw Pathianin tlawm takin mite hmuhsitna hmunah, mite pawhin an ken dawh that peih lohna hmunah min hruai a, chumi hmunah chuan lawm dan min zirtir a, a khawngaihna avanga rawngbâwl ve ka ni, a khawngaihna avanga che ve ka ni. A khawngaihna avang chauha chu Pro Pastor hna pawh chu dil ve ka ni tih ka inhriat khan chhuan tur ka nei lo. Vawiin thleng hian chhuan tur ka nei tawh lo. Lalpa chauh chhuangin a rawn kan bawl a, vawiinah hian kan sawi duh chu Pathianin a khawngaih che. Pathianin min khawngaih em a hun tha min pe a, chu chu chhuang la, chumi nen chuan rawn bawl la, tichuan i lawm lo thei lovang. Engvanga lawm chunga rawn bawl tur nge kan nih? Sual a boral mai tur Lalpan min chhandam alawm. A fa min pawm alawm, a chhungte ah min pawm alawm, ka pa, a ba ti thei turin nihna thar min pe alawm. A van ropui em! Chung zawnga zawng chu Pathian hian a pe che. Chu nihna chu Lal Isua i rin khan i ta a ni a. A van hlu em! Ka phu vang a ni si lo, Zaia Pachuau chuan i hnena awm turin keimah hi min siam a, i hnena awm turin vak bo lo turin i tel lo chuan engmah hian min ti tlai zo lo ve, ka famkimna aw nang chauh i ni tiin hla rawn phuah a ni. Pathian tel lova tlei thei lo nun, tlai thei lo nun pawh min pe a. Eng thil mah hian a tel lo chuan min ti tlai zo lo. Chu Pathian chuan a rawngbâwl ve turin min han ko a nia, a van hlu em? Chu chu lawm lawm chunga rawng kan bâwl chhan chu. Hmanniah kan ṭhian, entirna kan sawi lawk, hmanniah kan ṭhian pa ten fa an la a ni. Fa an nei thei lo va, chuvangin fa kha an la a. An nupa hlim zia ka hmuh piah lamah an fa lak van neih zia kha ka hmuh khan Pathian thu keimah rawn thleng a ni. He sermon ka inbuatsaih lai hian a tirah chuan an fa nihna kha an fa dinhmun atangin han thlir ta ila, an fa nihna kha chu fahrah hnuchham chawmna a awm tih mai kha a nia, tunah chuan fa a lo ni ve ta. Kha naupang kha. Kha naupang kha a tirah chuan. Ka nu ka pa tih tur nei lo a, fahrah a ni a, tunah chuan ka nu ka pa tih tur a lo nei ta. A tirah chuan rochan tur leh rokhawm tur pakhat mah a nei lo va, tunah chuan rochan tur leh rokhawm tur hmangaihna leh khawngaihna avangin a lo nei ta. Han ngaihtuah tei nun nen khan Pathian kan neih hma leh kan neih hnu nun nen a va inang em? A hma chuan kan lungngaihna hrilh turin kha naupang te khan a ṭah pawhin hnuchham chawmna in a ṭap a. Mahse tunah chuan a ṭahin Bawihte ngati nge tia lo dawmtu a nei tawh ang. Lungngaihna leh mang a nei tawh changin Isua i neih hma chuan tu hriatpui lo hian i rum tlawk tlawk a, i ṭap a, i thawi i pik a. Damdawi i ei a, tlanchhiatna tur i zawng a. Nimahsela tunah chuan Lal Isuan a chelh tawh che a, ka fa a ti che a, nangin ka pa i ti a. Chuvang chuan zan khuahar thim hnuaiah pawh, mi sawichhiatna hmunah pawh, miin an diriamna hmunah che pawh, miin tling lova an hriatna hmunah che pawh, Lalpa hnenah a dar ngheng a ṭahna tur i nei ta, hawna tur i nei a, chhungte tih tur i nei ta, chu chu lawm kan lawm chhan ni. Nihna nei reng reng tawh lo te kha nihna thar min pe a. Chhuan tur nei tawh lo kha chhuan tur min pe a. Vawiinah hian chung zawng zawng avang chuan a van lawmawm em? Tin, kha naupang khan a nu leh pa tur kha a thlang lo. A thlang miah lo. A nu leh pa te khan an lo thlang zawk a ni. Johana bung 15 chuan, Nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk a che u. Va rah tur leh in rah awm reng turin Reverend Roboy hi kan thenawmah Vaivakawnah khuan a awm a. Kum 80 a chuang daih tawh a, kum 90 a ni tep tawh a hmannia. Ka thi ni thlenga ka Pathian thuchang duh ber tur leh min lo hriat rengna tura ka duh chu nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang cheu a ni. Kei mi tling lo, mi chak lo hi Lalpan min thlang a ni tiin aw khur dar darin kan bial inkhawmpuiah a rawn sawi. Ka rilru a va hneh em. Vawiinah hian helai inkhawm tur hian i thlan leh i theih vanga lo kal i ni reng reng si lo. Lalpan a thlang che a ni. Pathianin rem a ruat a ti hian i lo kal mai a ni. Kan upa roa te chuan kan zingah lo tel ve chak asin. Mahse tunah hian cancer in hospital a awm tlat. A hun leh a hmun hi Lalpan a ruat sak che a, vawiinah hian a thu ngaithla turin lawm chunga rawngbawlna hi kan rilruah a thar a rawn tuh leh turin min dah sak a ni. A tawp berna atan chuan lawm chunga rawngbâwl chu enge awmzia? Enge lawm chunga rawngbâwl tih chu awmzia? Kan kan chang thlan tak kha kan chuk chin ang. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula tia lawm tih hi Hebrai tawnga tawng chi thumina siam a ni a. Sin, mem leh khet tina siam a ni a, SM kha a ni a, chaw angin a awm a ni. Chumi chuan awmzia nei vek a ni. Lawm tih hian thil pathum a keng ti ila a awlsam zawngin kan sawi ang e. Pakhatna chuan sang taka Lalpa, ring taka Lalpa chawimawi. Chawi sang chawi mawi tihna a ni a, awmzia chu a lailum ber, a pawimawh ber Lalpa pek zelna hi lawm chunga rawngbâwl awmzia a ni. Tuna kan chang thlanah hi chuan a a pawimawh ber a laia Isua ti zel nuna hi lawm chunga rawngbâwlna zia a ni. A pahnihnaah chuan mem an tih Hebraia em a ni a, chumi awmzia chu tui luang ang hi a ni a, chawl ve lo. Vawi leh khat a tawp a inṭan a tawp ve mai lo. Luang reng, che reng, ṭhang reng, nung reng sawi na a ni a, nun tam nun nung sawi nana hman a ni ṭhin a. Nun pum nghawng sawi na a ni. Lalpa chu ka lungngaih ni ah, ka ṭah ni ah, ka chauh ni ah, ka mangan ni ah pawh a tan lawm chungin rawn ka bawl ang. A chhan chu lawm chunga rawn bawl a tana ka duhna hi tui luang ang mai hian engmah in a dal thei lo. A che reng ang, ka taksa hi che che tha thei lo mahse a che reng ang tih lai taka hi lawm chunga rawngbâwl awmzia chu ni leh a. Tin, a pathumna chuan ramri leh inhung bingna sawina a rawn ni leh a, chu chu Pathian venhimna amah chanfiahna atanga rawngbâwl a ni. Lalpa hi maw unaute u nichina kan sawi ang khan i chanfiah pui loh chuan, A chetna hi hmuh loh chuan i tui miah lo ang, a hnung zui hi boring lutuk, sap tawng kan hmang lawk teh ang. Aw, a boring lutuk Pathian hnung zui hi. Awmzia awm lo, Pathian hi i chan fiah ngai lawm, i chan fiah ngai. Tunah hian Masi Sangati ah min dah a, khu lamah khuan min dah a, Aizawl West ah. University-ah Inferno tih an tih lai te khan Lal Isua Krista la hre ngai miah lo. A zan chiah Lal Isua Krista lo hria a, Isua hminga a damna lo dil ina midangte tihdamna te, Pathian chetna te khan an hmu tak tak mai chu. Chawp leh chilhin kan baptisma min chantir dawn chuan khua te han tha ve phawt se an tih laiin Lalpa Pathian nung i nih chuan ruah hi rawn ban tir rawh kan han ti a, chawp leh chila ruan bang lai te kan han hmuh mai chuan sawi sawi ai hian a fiah thin a, chu chu hnam dang tawngin experiential apologetics an ti a ni. Rinna hi vawnhimna ah hemi hnialna hi a vang tawh khawp. I chanfiah miau chuan engtin nge Lalpa thatna hi nunah a lo lan chuan engtin nge i lawm lo teh lul ang? Mittui tlakna ruamah pawh chu Pathian chu rawn inpuan chuan, Unaute u, MSK tih synod-ah. Khatla Synod ah MSK, Aizawl West MSK tih ka posting tur an tih khan a lampum ka hre lo reng reng. MSK lampum ka hre lo, Masi Sangati Kendra tih lo nia. Ka va ka posting chu van changkan hmel em em te ka tia ka bula thu upa thu khan a i va han hawih hai lo tak Synod mi rawih chu i ni ve bawk sia. Ka pu, Pastoral lampang kan nia, kan rilru ah hian maw nupa chungchang dan tih te, financial rule tih ringawt alawm awm, MSK awm lo reng reng. Ka zawng buai leh hetah, sawtah, Masi Sangati Kendra Bawngkawnah awm an ti, traffic point atangin ka rawn buai chho tan. Lawm hi van har tak mahni office tur pawh hre lo. Pu Zochhuan maw em ilo nuih zat zui. Pastor bo a lo ti. Mahni in report na tur office pawh hre lo pastor ka nih hi aw, ka hawi hai vak lo nia. Awmzia chu maw ka pastor puite min fiam na ania an ti tak tak pawh ni lo a. Kan transfer and posting an chhuak a zanah an khawiah nge in awm dawn an ti a, ni chu a Mizo bial te a Mizo bial atangin mission field ah mission field atangin Mizoram ah pastor bial pangngai ah Kei chu vai pastor kha tawng ve duh tawh em? Ha an ti a, tawng ve hi har thin khawp mai. Amaherawh chu he nun, he rawngbawlna hi kan zawh chho tak tak a, July chawl a ni. Lalpa min hruaina chetna hi van tam tawh em? Lawm lo na deuh, hrehawm deuh ṭing ṭeng a chhuah chang ka van ngah em? Nimahsela chungah chuan Pathian hian a awmzia a rawn puang a, vawiinah chuan maw min sawn leng tih ka hlau lutuk. I laklawh deuh sia hmun dangah lo awm ve ta che tih pastoral hian min rawn rawn leh se thih thain ka tang tawh ang, ka chhuak duh tawh teuh lo. A chhan chu maw miten a la Lisua hmaah an nun an hlan lai tluka hmuhnawm hi a awm lo. Hmanni ah chuan maw khulai zirawn tih Lengpui peng khu Sihhmui Lengpui Sairang peng khulai pengah khuan vai pakhat hian Bible a lo chhiar a. Engei tih an tia pastor ka nghak a ni. Ngati nge he Bible ah hian ka nun zawng zawng chhanna awm a ka chhiar hian ka nun a thlamuang thin. Tungei nih truck driver khuai nei em? Aw nei e chumi khami chu mahse ka dam chhung zawngin kawngah hun ka hmang dawn. Nimahsela he thunung hian baptisma chang turin ti a pastor ka nghak a ni. Min van hneh em? Chutiang mi te kianga rawngbâwl chu van nuam em? Thlarauin an nunah chawp leh chil a hna thawh a va han nuam em? Vawiinah hian lawmna tur a van tam em? A chang chuan kan post awmna te pawhin kan sawi nuam nuam takin kan sawi chuang lo. Nimahsela Lalpan a thlarauin min hruai a, lawm takin rawn kan bawl a ni. Lalpa hnung zui hi ti hian kan tlip ang e. Tling lo takin i zui niin i inngai thin em? Inngai rawh, nangmah aiin midangin i tlin loh zian la hre leh zual ang. An sawi tak tak anga maw an hre lutuk ang. Tling leh tling in, tling leh tling in tiin hau ka hmu tawh alawm. An tlin loh nan an insawi sak tak tak mai chu maw a tam lutuk. Ka kia ah chuan tling an inti ve ve, an han inhau chu tlin loh nan lo ngah hle mai. Nangmah i inngaih ai daih khan maw midangin an hmu tling lo nasa zawk ang che, mahse zam suh. Lalpan a thlang che, Lalpan a fa tan a ko che. Lawm chungin amah chibai rawn buk la, rawn rawn bawl la, Isua chu ring la, rinchhan la. Amah chu nghing tawp loin rawn vuan la, lungngaihna leh manganna karah pawh rawn chang fiah zel la, Pathian hi rawn bel la, lawm chungin Lalpa rawn rawn bawl ve ang che. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se.